ole voina kan thlir ho le tur chu jeng si case chungchang ni in apashon apa tak anga a en thin chu rong takin a that ringot maya engwanga that nge ani phuba wange ni anga thildang wangzo kan en hodon ani USA a state shang jinga larpol California khopui hi America ram marlam omni in thaliar zaw tak te tlangsang pui te le tuipui kam nom tak te chuan California khopui chu atiro puin ati hlu hle a khwanu ina moi taka adwan nungcha chi shang po hmu tur atamba ka aram ngo te chu abuk tha in nungcha tin reng te twal chai na hmun ani a aram ngo ti le nungcha te mai nilavin khopui chunga ami cheng te po anchang kangin mun tin mai chu tunlai khovel changkan na ina athom vek ati theome USA state house ber te jinga mi ni in mun lar tak Silicon Valley omna po ani nge tin Silicon Valley a hian tech company chi shang Google Facebook te le tunlaya ron lar thar Tesla te ron din chhuana ani ti ila kan soisol omlave chuti khopa mun changkang ani awang chuan California hian mi hosa ve pa ngai tan lo chuan khosak a har sa em maya abikin Los Angeles Beverly Hills le voina kan case thir ho tor thlen na mun San Diego te chu mi hosa lo tan chuan om har satak an ni hlom ani San Diego hi mun nuam le thoveng tak ni in tuipui kam le park sing nuam tak te chu a omati in chhuan ve na ber ni in anei nung deuh tan ero helai mun hi chena tlak tak ani thong hemi hmuna mun nuam pol tak Solana Beach a hian jeng si po chengin ani hi inchung bungra lama designer hlotling tak ani awang hian khopuya chuan ama shilo an omang lawang ti the hial khopin alar hli a kumsang ni sompariya ta changkhan company din chawin jeng design ti in apho a wanei thlak takin adina changa reilote a jeti company chuan hriat hlo chawin a design te chuan moi ti a hlo hle a ti chuan hun reilote chungin jeti chuan hlotlin na achang chho thwaya sumtam tak la lutin a hlo tam zong po dollar makta doi sompanga zet ani ta hemai ama iro chu jeti chuan a company chu thok le khata adin thut le hlotlin pui ani bek lawa mi hlotling ni tura alo be na sajve zia po soitur tam taka om ani jeng se hi 80s hun lai Jenny le Steve ati inkara kumsang khajakwa samrat pathum khan alo pianga apa Steve chuan insa company nein an chungkwa po in din mun thatak an nei thei phang nge a ama iro chu jetinu le pa ti chu kumso mi chau alani lain anin chen ta hlau mai ma se chu te chungpo chuan jeti chuan apa chu mu an phal saka wangin akha tokin atlo vereng thowa heti lai hian anu Jenny po in pasal anei tak lawa chuan ngai zong dang boy pui le in kumsang khajakwa somkwa panga a jeti kumsom pani mi chau alani lain tom merriman anen ani nei de ta a ani nei atanga reilote a jeti unau pason kheisalo piangin nuhmun pasang mani se jeti le kheisa chu anin ngei phiana an panlai nun po eng tin emo in thatak le tluang takin an mangdun theizela chutiang chuan an chungkwa chu hun engemaw chen chu hlimtlang takin an cheng howa ama iro chu Jenny chuan a pasal thar po chu angei le theitlat lo kumsari chau an la omdun tia kumsang ni pahni khan anin chen le tatlat mai ma se ama angbokin jeti le apashon te ero an la in kung kai thang reng phiana jeti le case te an ron puitlin chholai po hian toma chuan in tluklang taka mangain annu na changin abo san ngai reng lo ani ti chuan case chuan high school azirzoa psychology course ala a jeti ero in apa in sakna company atanga phurna mutharin in chunglam design vel chu achem kalna zong tak nia sha in designer ni turin azirta a high school azirzo nuwa San Diego a Misa College a zer chhun zomin chumi pa chuan apa company a chin hriat na atan ti in athok pa boka heti la hian jeti nun chu akim hlemaya nula hleitling tak ni in a hmel po a that ba ka atum aru in atuma achiang ema na atho lo lai chuan zinvei wa ti chu nuama ti in
longa hanwa chhuati le thomno design nal tak tak in bela mun nuam tak taka chanti ne na choi chho ho te chu nuama ti theile thin ama iro chu chutia nun nuam le hosa tak a chen awang chuan anun po ain thak danglam ve chan tial tial thung chutiang renga mi hosani chu adu ta hle a apa hnuaya thoreng ai chuan ti in sales and management lama pakain chuta tang chuan Gordon Parol tan project engineer atang le a ma se JD chuan chung a hnamua ti chuan lung oina a mu thei ta reng reng lo chuta tang che chuan aswang to ana ti puitling thei turin hwai sen taka a che ta ngai ni ti in ngai to chhuakin in chung design lama ama chaute in company adin ta hlol maya chutia company a mu chho mek lai po chuan JD nu le a pason te po chuan lo to om ve rengin an la in nei thei hle renga a pason to ma chuan JD tan apa dik tak ni lo ma se a thei pato patoi omin a hmanga izia atilang thin kumsom meu aral nuwa po to ma chuan JD chu a toi om ngain ala toi om renga ma se to ma chu ala upo chho deu ta ka wangin JD po in alo enkol to thin angin a pason to ma chu a enkol let ve ta thunga a mai ro chu to ma chu zu le jaksin anun achok boina sa in muthil na dam doi te chu a edik tlat maya JD chuan a thei top choin ngei tir tumin a beya chuti chungpo chuan JD chuan a pason chu ala hmanga irenga a hnuwa phe chuan a inbul che a invalo in thale zwala a pason chu enkol thei adu wang ani ber ti chuan kum local zelin JD sumdo na po atumro na awangin a thang duang zela designer khovela apa puina mangin a in pho chhuak ve thei ta hlau mai heti lai hian apa pu in tile siam chhuana company alo nei tel to bok ani hunrei tak chunga tanga abi ve tang na chuan radu om tak ron chwa zelin ama hming ya company nei ve to in Jings interior si in a hming than pui ve te hiala chuti lai chuan to ma po athil tia lo hlotling ve hle in pheng phelip khoina mun thatak siamin pheng phelip che sang sang a khoi tewa som aral le nuwa po an chung kwa engwak ma thlenglavin nun nuam le hadam takin annung chhauzela ma se annun hadam tak chu zangkhwa po in bung but hun anei an tiang che in lungai na in aron thlak ta tlat mai kumsang ni somni pakhat kumhlui thla zan ni in khoi hmuna po mi an hlimin kumhlui liam tor thla turin anin bo sei hlom meka chumi zan chuan dan bo chhe an tam lovin a bo che tu om chhonte po zuru in swalvel mai an ni a ama ero chu mi pakhat thil ron report chuan police ru achok boy thar ta tlat mai report rempetu chu adam siplek ani in JD chan thatak zinga mi ani a chumi ni chhnulam chawa chuan JD chuan adam hne na apuina alodil ni oma JD chuan apason chu inchunga zon chho atum thole ama puitura angin thu adama chuan police te ashila ama iro chu chuti lai chuan adama chuan a boy em awanga a hman lo thu a changin akalsana ma se a in thiam lo deu awangin a hnu rei vak lo zandar sari vela JD pason in chu awatlo le a chuta athil hmu chuan abara khai chang hle mai to ma chu kar chhunga alo le turang maya te chuan adaman police te ashil zo hnu chuan police te chu a hmuna ve in fiaturin an kalta a ma se an va thlen chuan adama thil soyang chuan to ma chu hmu tur alo om ta reng reng lo kar chhunga po tu ma om lovin in kota ero bungrol hlui hlon to alo in hlom khom chun maya kongka chu an vakik ta a ama ero chu tu ma lo chhon tu an om lo tukvera an handa vel ngel po in engthil danglam vak ma an hmu chawng lawa ma se an let le lam chu kota thil hlui lo om nok bur chuan an mitla ta riawin an han en chan ne deuh chuan lekha khong bom hnoi vela chuan ruang ni om tak an zuk mu ta tlat mai an han keule deuh chuan to miri me na ruang alo ni ringa a hmaya te chuan thisen lo kai hnuang to in a thina po arei ve deuh to ti a hria thei boka to ma thina chuan police chu ati shel hai ta hle a ma se engwanga thi nge ti chu ni engama za taral hnu an hre chhuak thei ta hlau mai toxicology report ron chhuak chuan to ma chu mi ko twara thinge ani ti ati chang ta hle a adama zara le police in an lo rin hlel lok deuh sa awangin JD chu tol thatua an ring nget ta mi a
ma se je ti chuan apa thina a in nam hnoi lo thuin atang be tlat thung apason thataka a en kol du awanga in son hnai ani boxi awangin a thangot do na chan tur omin an she boxi lawa ama iro chu je ti chu atuk zinga rin hnel na awangin police chuan an man ta thowa toma thina chuan ama lo she tu ti makti a hloin tha ani ti an shat nu phei chuan ama tha du tur om an she lo reng renga toma le je ti in kar chuan chiat ni anei ngai an shilawa chutia apason ngei thata anjing helpo chu oi har anti in an thathiam lo hle ani athi ma kara khan toma chu na zwalin damdo ina hial omanga ya anma ni shechang tu te chuan jeitin toma chu a en kol chhun zom reng ti po an shat pui veka atan damdoi ti la in a in te po a en kol thatsak hle a ama iro chu toma omlo kara jeiti chuan thil thin ti thong tak tu a mu chuak tatlat mai in nok tak ka ho chu tu poin an du om lave chutiang cha chuan je ti po chuan tomaron ho ma in a in chung vel alo ti fai saka chutia ati fai lai chuan je ti chuan toma computer mouse chu ati chepal ta a chu chuan computer screen chu ron ti nungin thil ron lang chuan je ti chu ati shil hai hle mai computer screen a chuan me che nuti thalak aron lang to hlol maya chu chuan angai ati thalo ta hle a achan po ama ta ni na a in an em wang alo ni a han en jan deuh chuan ama hnute bak ani lo ti chu a hre theita a ama iro chu chutia apasonin abel pahlui ne na a thalak thon nge mai alo ni ringo chu a hre thiam lo hle a computera a thil da vel chu a han en jan le zwal nu phei chuan ama sarwak thalak nge mai za chuang lai alo om tor maya chu mai ni lovin atak sapeng sang sang te folder shan shana da in alo thlar thlap boka chu ai po a rap thak le zwal chu chung thalaka te chuan kumsom malama mi ti thlenga alo om chu ani chumi om zia chu JT kumsom paruk chau alani lai mi thlengin alo kol vek ti na alo ni a thalak tamjok phei chu bedroom le bedroom camera kamru ka tanga lak alo ni nge a chung thalak zong zong chu JT phalna emo a hriat puina emo a lak ni ho lovin aru kalak vek ani ti po chiang reng maya atira chuan JT chuan a oi phal lo chutia apason mani se apa tak tak anga alo ngai thin ngeina chutia nga asarwak thalak alo kol cheu chu hriat thiam har ati in a oi theilo baka a oi phal lo bok ani heta tang hian JT chuan du thlan sang sang a ma in chhop tanin police ne na vakala toma chu thunei tu ti hne na hlan thei renga ani lo po in chung kwa angin aching fil thei boka amai ro chu chutiang chon ti lovin a thil ti tak chu kan shevek mai ome JT chu a thin arim hle maya a thin rim na chuan angai tuana po chok boy vekin ril ru film apu thei tami ulo a pason a huat na chuan ro man siam tirin toma chu ni rei lo ti hnuwa damdo ina changa chuak mai tur ani a JT chuan a ina shwai howa drugs manga shai ruya tha chu atum ruta a zule drugs ngolve ani awangin a thi chana chung chu apu thei dona amai ro chu JT chuan arwa manna a thil ti fulo deuh anei tlat mai ma an chhuatir hnu chuan midang dang a thil tuma rol kwalin toma ruang boy pui tu tur ruain message engemaw zat a thon chhuaka a thon ti hne na chuan a pason chu dos tam tak apek tho te le digzilena cholin amiroi pa nga pa a zu alei ho tho te ani a nuwa phei chuan toma harle rwala waka tum tho te po a thon alo ni a ma se a chet polo ema wangin amiroi pa po chu ron kal ngam le talovin anin rem siam na po aron chhun zom do talawa chutia amiroi pa aron kal do tak lawa chuan adama chu awa kota a ma se ani ero chuan police ne na alo hek ta jok si khatia adama zana awakal khan tomarwang kar chung om chu a hmungeya JT polo omve in adama chu thil omdan lo shil fe in a pasonina a sarwak thalak alo nei teu thole a thil ti ten om takawanga a thi nge angai thu alo shila ma se adama chuan JT thil ti chu rap thlak ati in nam hnoi ve adu lo thu a changin akal san le ta alo ni ti chuan JT chuan ti ngai na a hretangang lawa an kota chuan a pason ruang chu hnuk chhuakin nom hnok vel chuan a khu dar ngot maya chu chuan midang ruang boy pui tu tur a zon mole ma zong a chan thei a be seya ma se
police te chuan ruang chu ron hmu in JT ruang hmana chu a hlo chamta kha ni a sum tam tham tak ani ewang chuan ol samte in JT chu an bel chuak thei mai anga ma se atwal thana an fin fe ero chuan atan bel chuak ngai na om to don lo thung ti chuan ni rei lo te hnuwa toma jaksa a hrai ruina chu an hmu chuak ta a chutiang cha chu JT ina an hmule zela chu mai ni lovin a pashon ruang da thatura a message na kha fin fiana thatak atling tok boka JT chung thu hi tun kum lai hol vela rel tur ni in a hmabak a kau hle ani toma che dan hi aten omin adem om tak zeta amai ro chu JT in tol that zonga phuba ala ero thilfil ani haulo eng anga swal po lo ni se khatia a tha awang khan aril ru a thoi dam pha don lawa thil lo thleng to po a herdang lam pha chuang don lo ani